Thlirtute chibai ule tunah chuan hei a nuihzat thlak lam chi te hmuhnawm lam chi te an ti dawn a, hetiang ai chuan thinrim kha lawm tawh loh hram ula, thinrimna tur a ni lo a nia. Tin, hriat sual palh eng emaw te kan nei nih chuan tha takin min lo hrilh turin kan han ngen nghal bawk cheu a, tin sticker kha ah thenkhatin an rawn lam ve nual tawh a, kan inpe chhuak nual tawh a, a duh kha chuan a la lam zel theih khawlai min hmuh fuh chuan sticker kha aw in lo ti vat ang a, chuan kan inpe zung zung dawn a nia, a duh apiang kha kan pe ang, tin hetah Instagram lamah hian min han follow ve ula, hei hi pawimawh ka tia kei chu inbiak pawh nan eh a tangkai ka tia a khawih kha chuan min han follow ula tichuan thil pawimawh tak tak kha kan inhrilh hre thei ang a, tin ah. Channel lama tih chhuah tur thil te inthawn kual zawng zawng te awlsam a, chuvangin khatah khan min rawn thawn dawn nia, kar khatah vawi khat vel emaw ni, hetiang ang chi video hi tih chhuah thin kan tum dawn nia. Tunah chuan video te kan thlir anga, kan nui anga, kan sawi hawng a, kan en ho dawn nia. Aw Miss Nancy RL Mami a van tha em hei hi Christmas dawn a zai anih hmel a hei han ngaithla ta ila ah a second voice hi kei chu ka dem daih mai a ni a second voice hianin a rual hian rawn tih tur hei chu a second voice thiam loh liau liau a ni a zai tha hle mai mipui pawh a awi tlei hei mipui an lam dawl dawl mai. Ka va duh reuh em ka va duh reuh em khawi lam naupang nge mawni hei hi a guitar a hnehsawh reuh bawk sia zai thiam reuh bawk sia a aw hi a la naupang chhe aw tih chu a hriat a mahse a zia khawp mai a lunglen thlak a feel veng veng theih thiam lutuk thiam lutuk. Tha lutuk ti zel rawh se hei hi nakinah a hma hun a la eng ngawtin ka ring. A in tla a in tla chhan a in tla chhan sak a in tla chhan a in tla aw a in tla chhan sak em em. Tla aw tla chan aw chah thlak san aw umm chu chu a nih chu. Ava ava han har thin em han in tlah thla thlah thlak chhan chu maw har a har ngar ngar khawp mai han in tlah thlak san mai chu aw chutiang chu ni ti ta tawp mai a tawp lo a phei kha chu a tha khawp mai a thianpa hian a tlah thlak san a ni hi. Ka zingkarah aw. Dar 12 kan flight. Hei airport ah an awm mek. Aw i tawng hriat a har khawp mai airport ah kan awm mek aw. Aw Kolkata kan tlang ang. Aw chanchin kan inhrilh dawn nia. Aw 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 eng rawh a bengchheng tlat i tawng hriat a har ka dah aw. Awle. Pui lutuk pui lutuk very very idea hei chu a a thluak a tha lutuk a ang lutuk thlawhna thlawk ri ang lutuk tak tak thlawhna thlawk chhuak tur ri vel ang kha maw khami thawm ri kha ang lutuk a ni idea tha lutuk a phone atang phei chuan hriat hran loh hriat hran a har ngawt ang chutiang vel chu a ni. Zawlnei ka sawi bo lo a. Zawlnei an awm tawh lo ka ti bawk lo. Hei inti zawlnei te pawn rawn chhuah hi zak thei lo deuh deuh hmeichhia te maw? Zawlnei pawh ka ti lo ka chi inti zawlnei ka ti a maw? Inti prophet hi an awm ve hi. MLTP concert ah te kan hmu leh mai a. Tikhan MLTP concert ah te kan hmu. Lengin van kal kawng chu ka ngaihtuah. A va han intuah lo tak a lampa hi ka hre reng mai a mahse ka sawi tawh dawn lo Lalrema kha ka sawi tawh a ani chu ka sawi tawh dawn lo reng reng a hming hi ka hria aw a lam thiam lutuk. Sorkar chuan boruak bawlhhlawh lutuk tih zia awm dan kawng tam tak a dap mek a. Tuna Delhi khawpui boruak a bawlhhlawh dan Air Quality Index, AQI, chu 480 a ni a. Hei hi mihring te tan pawh a hrisel lo leh hlauhawm tak a ni pha a. AQI 21 atanga 300 inkar hi tha lo, poor, tih a ni a. 201 atanga 400 inkar chu. A van intuah lo tak. Hei hi Freddy-a hi lam thiam tak mai nia. Hei mi chanchin thar hi lam rem miah lo nia. Chanchin thar a lam rem lo. Baby baby calm down tih kha khami hla kha a lam rem a. Chu chu an lo edit mai mai a ni hi. An edit pakhat zawk hi kan en leh hrim hrim ang. Ai tung kun tung lai long an tung das tira ai tung lia nung kis pi di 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 li ri gil tan tung tung ti dam si dat tung a oh hallelujah hallelujah amen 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 a leilan hian kan nung a thiam lo kan nun An hrilh a lutuk an bih dak Tanpui an chak a ni Tanpuiin an mang ang lutuk tawh a ni an ka ngaithla khawp a nih duh hmel lutuk an ni rilru a ngaihtuah chuan a awm ang lutuk hei chu an la fuh kher kher khawp mai. Aw hei min lo thawn a nia an hlau khawp mai a hnuah kan hlimpui an tia a den lutuk a a lai taka chu ka ti lang ngam lo chan chu eng emaw ni kha awm leh ang tih ka hlau a a eng leh phet phet ang tih kha a hlauhawm a a tha lo umm a hlimawm khawp mai mahse hlauhawm deuh hei chu. Hello viewers, like, comment, subscribe. Today we are on a pseudo mountain that is so called by the locals as Riek. Right, so you have this wonderful mountainous region right here, going all the way back over there. Quite lovely, you know. We're, we're coming over here. There's a cameraman right here, absolutely fucking lazy. Couldn't couldn't get couldn't get his legs up the fucking mountain as fast as I did. Ai khai a aw nalh hle mai hei chu hei hi a tir chuan ka a tira ka hmuh chuan hei aw dah chawp ang chi dap chawp ang chi mai mai hi maw ka tia mahse lo ni lo a ma tawng tak tak hi lo nih hmel a hei a a bawn khawp mai a a tawng lam kha chu thu hran lo ni ta se a sap tawng hman kha chu thu hran lo ni ta se a aw nalh khawp mai a a sial tlat thei chu announcer vel tan awm khawp mai. A va nghal reuh e aw naupang te te zi zak lo reuh mange. Khawp mai. Bungraw sem tur anga He boat hi khelh i rem ti lo ami? He boat hi khelh i rem ti em? He boat hi khelh i rem ti em ti mai rawh. Tawk chuan ngawi vang vang rawh. A khel tu lawm ka ni. Tiro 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 tiro. Ka duh duh ka sawi ang chu duh leh a pa hming pawh ka zawt ang chu. Ti mai teh. Va buai thlak tak. He boat hi khel i rem ti em ti la ngawi vang vang rawh. Aw i khelh ve hun hei ti dawn nia. Ka duh ka zawt ang chu. A va inlungrual lo thei thlarang awmna hmunah pawh a va inlungrual lo thei ve a duh leh a pate hming pawh zawt ang a duh leh u hming pawh zawt ang a duh duh zawt ve ang chu kha thing te lo tih mai mai a ni. Start rawh le. Start a, start rawh le. Tlan rawh le. Tlan rawh le. Tlan rawh, tlan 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 tlan. Tlan la tlan la tlan la. Tlan rawh. Tlan la tlan la tlan la. Aw hei te hi an haw lo tur a ka ngai a ah a then tam tak chuan a tha lo kan ti mai thei a mahse a lawmawm em a ni naute hi a lawm lutuk hi maw hmuhnawm lutuk tihian a a au a au zel a heti an tih apiang hian aaa a lo ti ta kha kha a hmuhnawm a tin a pa nge ni hei hi a pute te vel nge ni dawn ni a veng hneh tura ka ngai kei chuan. Khawchhung reh lai tak a ni bawk a hetiang duh duh a vawn pui thei a ni bawk a hei chu tha lo lutuk lo turah ka ngai e a hlimawm hrim hrim. Sul pel a hei ramri nem plate bulah khan hei pakhat zawk nen hian tihian hei tun mai khan. A rawn reng lo ni. Aw hei heta hi motor pakhat nen hei ti hian ti hian an insul bel chian a tun maiah khan. Ai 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 khawvel reporter ka hriat a la nawi ber aw ti hian an rawn ineng lo a ni aw ti hian aw an rawn insul pel a ni aaa ngaih lo ngaih lo ngaih lo hei chu a tha chhuak tawh lo ang. Hei Christmas a hnai tawh bawk si a vawiin chu hei hna hna thawh tak tak hmain Christmas hla in hnathawh phur nan kan in awi lungleng e ka ti a tunah kawngpui sul kawngpui sul veiin tih kha aw. Kawngpui sul veiin hun te an her liam a, an her an her. Zai tui va har dawn ve, hei a hming chu kan sawi luangpui a tlau a nia, in hriat theuh ka ring, a mai chu in hre vek ang ka ring. Ngaihna lo rawn lam fur thei reng a nam thla thei a ngaihtuah lo reng. Uh, this is a cobra, not a king cobra. This is an Indian cobra, you know. Uh, see, it's a baby. Uh, mm, there might be a murder somewhere in this place. Mahse khawnge amah mah hi awm kan hre lo den raps. Ekhai a phur mah mah nge mawni hei a rawn tla ringawt a pen zawm a tum leh a ni aw tunah hian tikhan kan duh tawk tawh dawn ang a a tawp nan he hlah hian kan in awi ang a chu chuan kan inthlah dawn nia.